Shalom vek ule he voin hi ni somni pakhat April sang ni le somni parukan ya chuanin voin a hianin yom hazikaron kan tia isiram tana nunna hlante martarte sipai chau pon hi lo terrorist laka a nunna chan zong zong te mi pui po mo khatia ang te kha isiram tana nunna hlan zong zong te sha reng na ni kha ania chuan heti ang te hi kan hmang urhsun thei em ai isiram chunga hianin chuanin zan anga te pawh khanin ceremony a awma an mani hriat reng na kha chuan dawr te pawh kha ma takan khar vek ani mi zong zong khan chutiang ang chu nia hei voina pawh hianin thlan mual lama sipai thlan mual lama hun hman na te a awma chuanin tikhanin mi reng reng hian kan ngai pawimawh kanin ngai pawimawh saka kan chhung te pawh ni kher lo ma se chhung te nei lo chhung te nge na ram tana nun hlante nei kher lo ma ela tikhanin kanin tuar puya kan vai mai khanin isiram pum hi chu voin le ni zan ang hi chu anguya kan tap ang ani chu mo chuanin tiang khanin school a pawh kan inzir tir veka naupang te pawh an hre thiama chuanin voin dar sawm pakhat anga khanin siren a rita a ram tana nun hlante zong zong hria reng na sun na hun ang kha minute khat khangawi reng khan kan dinga ram.pum ani chu ram.pum mi zong zong chuan hi ram.pum ti dan ani a mun pakhat a ti mai ani lawa isiram chunga ti ania isiram chunga hianin siren kha ari top ari dar som pakhat kha ari rual veka kongpuya tlan lai pawh kha ari kha a awm vek ani kongpuya te pawh kha tiang khanin mi zong zong kha kan ding hei tuna pawh hianin sipai thlan mual ania tian engtinge an ti dan te tiang ang hi tlem in hmuh ve a te hi karon i thina chuang chu karon ti a chuanin voin yang hi urhsun taka kan ti hnuah khanin tun zan anga tang chuanin Independence Day kha aron ni dawn ta chuan Independence Day a thung hi chuan apuya a ro pui em a isiram birthday ani ta a chuwan chuanin mi zong zong hian kan lawma kan thei patawpin a lawmna kha kan ti le thin ani chuan keimah pawh hei concert a zan lama khan concert a khanin ka kal ve zawk a chungang te pawh chu rawn tih lan ve te ka tum anga a tawp thlengin kan video te min lo thlir saka nge engtinge kan hun hman dan te tiang vel te pawh kha rawn tih ka tum dawn nia chuanin chuan naktuk anga hi chuanin Israel Independence Day anga hi chuanin school zong zong zirna in zong zong te office zong zong te le dawr pawh a tam zawk te hi an inkhar anga chuanin company industry ho ti ang reng te pawh a tam zawk chun inkhar dawn ani chuan mahse hetiang voin ni naktuk anga hnathawk ang kha chuanin an hlawh kha ni khat hlawh kha ni hnih hlawh ang kha an dawng dawn ani chutiang khawp chuanin kan ngai pawimawh Independence Day te hi a mei ang hian kan la lo a chuanin a hna kha mi zong zong khanin chawlh tur anga khanin kan ngai ani chu chuta lo thawk pal an nih chuanin lo thawk anga ti kha chuan hei damdawiin te chu thawh ngei ngai ta a damlo enkawl te an ni ta chuan chu lowa police te ang te maw chuan ni hetah dawr ei chawp dawr zuar ti ang reng te pawh kha ei chawp dawr ani wang khanin kha ang te pawh khan an hun a ngai mahse khati ang hnathawk reng reng kha chuan voina hnathawk ang kha chuanin an hlawh ni khat an hlawh ang kha ni hnih hlawh an dawng dawn ani chu ti chu darkar khat hlawh ang kha darkar hnih hlawh an pe dawn tih na ani chu maw chutiang khawp chuan mi hianin kan ngai urhsuna a mei hian kan la lo ani chuan keimah pawh ka chawlh wang khan ti hianin tlai lampangah te naktuka te hna ka thawh leh dawn wang khanin tlai lampangah te ka hawng thlenga tunah hian ka awm nei ka fanu te khua ania chan chu ka han kalna chu ei rawn pem thar ho tur te awmna tur te kha ka en ve zuai ani chu ka en ve chaka chuan amah kha a lo thawh tawh wang khanin an room tur zong zong te kha ti khanin min fan puya pawn lam mi tan kha chuanin la fan theih lo ania thlalak te pawh la theih lo ani ta chuanin thla te pawh kha kan la zuai mahse YouTube a han dah
GM มีปุยอัน GM ค่ะนี่แล้ววันนี้จุดอย่างครบจานินสรการยันกี่มานี่กัลทาร์มิโซรามัดจังเล่มณิปุระจังอินเดียมาร์สักจังกัลติเล่รำดังจงจงกัลเตปโปฮีมินเล่าไงสักนี่ไอตัวเตจูอันหันดอนเทมเสียไม่ชุ่มที่ขันช่วงตินตานขานินรูมค่ะอพาร์ตเมนต์อันนี้จู่จวนอเปฟิกะจวนให้อันเราเห็นที่ร้านไอตัวรังที่อังที่อัตมาตำดานเสียไม่ชุ่มที่อันช่วงตินที่อันนั้นเราดงฮาลอนดอนันนี่บุงเบลเนี่ยเองกิมทิลทาร์ฟังเนี่ยให้อารุกะกับฟันดูอินะที่ชัวพันแล้วเนี่ยมาเสียการันที่จ่อยไปเราตัวรังไงตายละจวนนี่ไล่ถอดจันเนี่ยให้อันนั้นเข่งโดนตากัลทาร์เตปค่ะจวนข้างอังเตปค่ะเทียนี่จวนรันติลันก็ตุ้มมาเสียแอร์พอร์ตที่เขาจวนนี่มีตั้มตะขันละหมวดเทแล้ววันสมบิกจะจับขันละหมวดโดนจุมันจวนนี่เกี่ยวกับกันตุ้มเบียวนั่งกัลเทโดนแล้ววันนี้แอร์พอร์ตรันเทนติดเขาจุมาเสียรันเทนหัวแต่จวนนี่ดวงโตขันหันกลมเทโดนจุงเตปจูหุ่นเริ่มจางเตอมันนี่จวนการันติกับตุ้มมังหมดแต่อังฮิชุงตินเฮียนันดงไอตัวจะจุดตั้มลุตุกันนี่มินกันหันเองกัลกวาลเวลเตปอุ้ยยันไอเสียงโดนเราก็ติดตบอันนี้หมดจุจุดที่อังขบจวนสรการยันมินเราไงสักนี่รัลมาโต้งันดาที่อังเตะขัดจูเราริงดูเมียสู้ที่ฮานั้นน้องมังทางทะเลทารุกเวลนัวจวนินซิติเดนซิปันรอนเนงอันรอนเนเวลจวนสรการินไปสตัมตักอเปงาลโดนบกให้เตะฟันดูเตะสิไปโอ้ยฟันดูเตะสิไปเราชวกโดนให้ไอยูนิฟอร์มเราทักตัวก็หับไปต่อแล้วว่าเสียเราอิมบัวไฟที่เฮียนมาลำปังกันหันจินโดนั่นนี่กันตามังเบสชัตใช่ไหมเก่งเบตตากเรกซ้ำที่มิสวาดาพอเรงให้เตะขัดเวกไหมอีเบกขับไปเตะละรอให้แล้วตุยกันผูกแล้วกันสิไปฟอร์มหาเตะขันเบสเดอร์สิไปฟอร์มหาเตะขันกันละดูมาเสลาวินบัวลาวินคักไฟนักเกี่ยกันเราละให้เตะมุตรังขัลล็อกงเมนังขัลชอกจ้อยมาเสกงเอ็งละว่าจวงก็ขัลเลยกงนี่ละจวนมาขัลเทียมเวียนเจ็ดตัวเนี่ยให้เตะสิไปนู่นเตะยันอะไรกันกงไก่ขาชะเราเตะขัลเทียมเวียนเจ็ดตัวเนี่ยให้เตะสิไปนู่นเตะนี่ฮีสิไปนู่นเตะนักกีฬาสิไปฟอร์มหาเตะการันตีละงังنادي متى تفزرت؟ خميسي يوفي توف ميوت نهي دونا كانوم نهي نيتان كوا اني بيتيت لما جنكلا هاي زوكين اوتو دافر لسيسين بيت nấu pan mẹ đâu ấy tia nấu bằng thau cũng sòng pariat sòng pariat tadi hi ama anu hi sòng pariat be ni hi cũng sòng pariat chu lâu ni về there ta mandi kalau ti khana nấu pan mẹ sia khain tia ma sia nấu bằng thau lòng cũng sòng pariat tu chu tak cũng sòng pariat ta te chang ni chan salte kan nei var to pasalte kan nei var to chuan chuanin no pang em chu ni to no pang em chu ni big to lo ve khon alo au pa ber phai chan ke fan u pa ber phai chan som pasaria fa nei de yan ya ama hi chu fel chi te hi ne ve rewa a fel ve re em karon ti zel don ya tu na chuanin liamale oriente I hey kan try khop mai an concert na kan kaldona te miron hong sup to line ke ni kanin pe har lut tuka kan kal vedon chawani hi tu na kanom na hi no fagalil khwa chuan
vậy khan ôi ya vót lút tục hay là vót lút tục rồi nó rất khoa ai anh em lâu tiếp bọn lâu với tên mình lòng ha rồi Orian khắc cu cho đi vậy khan à bên xem ô cái thar hồ nó tour kha cái vật có giỏi à cái phần út thọ vàng khan ăn room tour te và về ăn kha min phần bùi anh chú bị sản tan khát cho anh khát tiếng room về te khát chú là lụt thấy lâu ta ăn room tour po anh nuam khóc à cho anh tour po kha tour po chỉ sang anh lâu đàn em mấy đi đầu cái thar tour te anh vào này khóc mấy khát tiếng rèn khát cũng đang ăn lom ngay là quá ôi Liam ở đây anh khá mình lâu hạt tiêu rồi hết tay hàng còn short anh chắc thấy bố này hàng bố chăm anh tiêu khi này bắt anh đi lại hàng in còn short đó mà gan thì về xóa hàng lấy là thì lá san này chú tuân giản thì lá san này chú tuân giản thì lá san này chú anh tạm khóc mấy hay có bị parents anh đi khu có bị parents ở đây anh là em mà dạy chậm là anh nhá mình tạm lúc tục cái mình tạm lúc tục tạm lúc tục tempo cần là chúa vậy nghe ngày nào hôm lâu khó pin nào vợ ta đi mà tiệm rồi tiệm masu lo mà anh phải tôi anh man đủ tỏ lâu nè chứ anh đi ăn về tôi mà yang về thì nè hút mấy nè anh làm hút khó mấy hút mấy nè tiếng thiêu thì nó reng ai ambulance duty zel nó adin ring hal vek zel Masya Allah mo din nam.
וביחד נכבוש את כל העולם. רק רציתי שתדעי. איי איי איי. Thì khang cần dầu ta khi thả quý của em đúng ạ mấy khang cần dầu tao đó thì tú này han dàn dar so pakatania dầu tao ni thì khang trả lại hậu chuẩn anh đủ đủ năm hôm nào thì khang đi papa tên căn lên á đủ lên chuyện hậu tên thì khang anh party xuân dầm đó nè đi tú đang cái cùng tắm tắc cái đầu bài vàng khang in cái này thấy là hay cái này để thấy chú alo bông khóc mấy ê liam liam lên cả ôi phật tục anh tiêu hay khoa mồi đàn hi anh hi khó thiệt lệ lắm khó thiệt lệ lắm mà nhỉ motor po tang khop mai ku tiang motor tam dewa kan ta ve ti tur te kan han nei ve te lom lu tu kan he orian lom takani mo kan van nei khop mai ya mi lo lagat